clear tu te chibele vekule ola hei ni som kuazet min shem nuwa min shem na chu lo top ta chu wang chuan movie te po kan tile tran don to anga amero chu shem thei mi lo turin ti kan tum don ani tun tru mai hian kumin kumsang ni som ni pangan ti chu a rooftop ti chu kan clear ho vele don nia amero chu a video te kasiam thana sa hle maya a hmunom turang in a hmunom don lova angai thla lama an lo ram tang bai niang chu en tu an tlem ani poin kan ti chho zelanga Mizo talin an enzel chuan a zia ve thawang chu hrem ni reng mai kha zong ani no me mai hrem thei lowa om kha han tum phot mai la Ole North Carolina lam kan thlir chawanga zanlai hian mi pakhat chu McDonald dor chunga hian alo oma chupa ming chu Jeffrey ani chuan man ro mangin McDonald dor chung chu alo rek pop meka ti chuan are pop zo nuwa chuan in nuwe chuan alu thlatane atuga chuan manager le athok tu pani te chu hanron thlenga Jeffrey chuan silai nen ani chu halo machon ani chu thataka biin arok don thu waril mi maya mun khata chuan akhung khom ta thatakan om chuan atina lo tur thu waril vek boka thom nolum te chu a hak tir te chuta freezer lama chuan ani chu khung ta daya masian manager chuan court anei velo wangin a court chu a hak tir ve mi mai ani chu panun nem le zaidam tak mai ania midang te ti na chu hadu ngai lo amero chu adu ber chu dora thil lu te chu hani maya dora thil lu alak theina turani phot chuan eng tiang point chet a hre lo eng wanga he dor hi Jeffrey hian rokzi angemo ani le he dor ka hanti tak nain McDonald dor chu mun sang sanga oma McDonald dor chu aro ber thin chu ni du chu ni sela chu bank bo hetiang hian arok thei mai theya amero chu McDonald dor ber kher chu rok thin ani ti chuan chung dora an safe tele an bung ro te chu ruin chulai tang chun atlan chuk le ta dai mai train police ten ron thlen meu chuan ani chu late khualo thleng to thina heng thil hi kum ni chung chu Jeffrey chuan tluang takin ati theiani Jeffrey chu army veteran ni in sipai pension ti na ni chu amero tuna hian anupui nen chuan in thena fa pathum lai an neya an chu kodin hun chu a har sa boxi afanu beki birthday a chuan present tur anei lo wangin atois luten khat chu hala khoma mase beki chuan atois lute chu halo du vak lem lo ti a hremai Jeffrey po chuan nuam lo ati hlea a thian pa hena chuan a hril zui ani hi sipai pension ve thoni in a ming chu Stephania Jeffrey chuan na a mu thei lo wangin a thian pa hena chuan amang an thu a hril nie Jeffrey chu sipai bang ania asipai na te chu chung lai vela chuan a tangkai lem lo ani chuta chuan Steve chuan Jeffrey hena chuan midang te thiam lo thil tam take thiama engwanga na zon chungchanga harsana nei nge moini le lungai ma ta che I thiam na te kha man tum ro tin na lo fui Jeffrey chuan afa te chu a hoi kho thon pui hnuin annu talana hena chuna wada talana hena chuan hei aya adin hun a that jok tur thu te hatiam Masaya nupui hlui talana chuan ani chu aring thei ngai lova nie Jeffrey chu chung ko tana tangkai tak ani lem lo suma thok chuak tam box si lowa me che then khat tan chuan pasal thra hani mol lo ani anupui hlui le fa ten an kal san tak nuwa chuan Jeffrey chu halung oi lo hlea achan po beki chuan a birthday present atana apek te chu akara chu na lo hnut chi wangani chuti lung oi lo tak maya alo thut lai chuan mystery pakhat McDonald dor chunga lon chho chu hawa muwa uluk takin na en ti chuan McDonald dor rokdan tur chu angai tu chuk ta McDonald dor chunga chun valutin a chunga an chet vel dan chu hawa thli thlai an sum don dan te a thok tu te na an hun man dan te chu hawa chin chi aveka tin chu ba ka thok tu en zat nge om ti te po ani chuan uluk takin na en fiani ti chuan chu mi kum chuan Jeffrey chuan McDonald's dor somli panga zet mai chu haroka athil ti dan la chu hangai hlira la nei zui in chung chu alu theina turin arek ko thina chutianga dor arok na sat ema wang chuan a hming po chu halo thang ta view mai media mi te chuan a hming lema roofman an ti maya tuna chuan rugrular takalo ni tani media mi te chuan misual tak ni in an soya
chu ti lain ador ro ka thok tu te chuan ani chu mi fel tak ni in an soi ve thung alem ziak te chu police te chuan an nei ve to tak nain engtik lai mai powa mai kor avu arenga wangin a mel dik tak chu hriat thei ani lo mai kor kan han ti tak nain Mizo te hian hetiang hi mai kor po kan ti chi lawanga lutuam na han ti donila a Mizo tongin engtianga han soi tur nge ti po a hrechi alo police te chuan han chui chu dan turan shelo lea ani chu a che mmc sipaya hunenga mo chen na lo trang towa nasataka training nei to ania police te tan po han chui chu har tak turani tuna chuan dor arok nasata boka jeffrey nun dan po chu halo ziom ta view mai Becky birthday alo thlen le chuan thil tha tak tak a pe thei to a anu pui lui po chuan ani chu halo lom to viau afanu Becky birthday chu ro pui takin na lom saka ben party te hakowa chu mai baka bicycle thar te hape bok chu thil chu engtik lai mai poa Becky in angen thin chu ne chu tianga a thian pa Jeffrey a lo in thak danglam ta thut mai le a che jiam mak danglam tak mai a hria chuan Steve chuan a thian pa chu haring hlel ta chutia birthday party an lo loma lim taka han lo lai chuan police te chu han ron kal tatlat mai ti chuan Jeffrey chuan man chu ani don ta ani ti hrein arang arang chulai mun chu atlan chu santa atlan cheta duai maya afanu mu lai nge chuan athil ti sual chuan ani chu haron nang ching ta ni ti chuan reilo te a police te chuan ani chu an huala an man thei ta chutia police te na ani an bora an man ve lai tak chuan afanu Becky chuan alaron muzui kher le ngala chu chuan Jeffrey ril ru chu atina kher mai ti chuan court a Jeffrey chu hruai ani ta chutia court an hruai tak nuwa chuan rorel tu te chuan kumsom panga zela tang turin achung chang an lo rem ta ni achung thu ti jok tai la dikang tanina tan lai chun Jeffrey chuan Becky chu hawa bia enga mo soi pui atumani amero chu Becky chuan anu pui talana chuan biel padang anei to thu alo hrila chu mai chu halani lo cheu talana chuan Becky le apa in biek chu halo phal saklap lo Jeffrey laka tangin afa te chu akoi rang tatlat maya chutarang chuan Jeffrey chuan afa te chu abengai talo ane a thinrim nu tuk tinga na hrelo chuan an chung ko thala ka tang chuan talana chu a han thai bo le ria chutiang chuan thalak te chu han pot thler vel poni sela engma ati thei chuang silo hemin huwa hian Jeffrey chu tanin chunga an dora chuan a thoka chung lai vela an na thok tu te tho daneng kim mai chu hani chuan a hrechianga an kal hun te an na tho dan te han ban hun te engkim mai chu uluk takina chinchia an zinga chuan delivery truck driver chu haum boka chu paina motor aron khalu hun chu uluk takina chinchia ne chu zela tanga tlan chu theidan tur chu hangai tu uluk hleya ti chuan chu dora chuan midang te hriat lovin a man romamo turomang te chu ha kon khoma enga mo hati kuala amero chu midang te chuan a ru man chu han hriat pui ve lem lo ani chuan thingphek durataf chu atana thir then khat nen chuan a thun zombok abong rumamo turte chu halakhoma athom nomamo turte ha thuibok ti chuan a hundu tak chu halo thlengta Jeffrey chuan ram takin inbut saina hakal puya truck driver chu haron thlen vele truck nuya chuan ani chu a thingphek sim sa nen chu na luta truck jasisa chuan a thingphek chu avu luta chu thingphek chunga chuan ani chu bokta ne ti chuan motor nuya chuan biruin zela tang chuan atlan chuk ta vu maya amero chu tang veng tu te chuan chu truck chu han lo check hle chung tang veng tu te chuan truck nuai te chu uluk takin check ma sela ani chu han mu thei tangang lo ani ti chuan tanin atang chuan dhar kareng wazat an tlan tak nuwa chuan truck driver chu hading ta a truck atanga a chu nu loka chuan Jeffrey po chu truck nuai atang chuan aron chuak ve a chu paina a mu lo tur chuan a biru ti chuan a rei fe mai tlan le nuwa chuan Jeffrey chu ramngowa chuan a zuang luta chutia ramngo thlen tak nuwa chuan a thom hno te po chu a hlip ta an hnuai chuan civil thom hno a lo haru reng mai alo ni ti chuan kongpuya chuan kalin motor chu a phara khopui lama chuan atlan let le ta ne a in chu avapana ma se a in bula chuan Becky chuan cycle khalani ti avamu afanu chu hava po ngamlo
achan po avaponi vai chuan reilo te a police te chuan ani chu haron man mai don ti a hre chiang em ani chumit lai lama chuan Jeffrey chuan Steve chu avabia tanpui Vangin churama tanga tlan bo dai mai chu hatuma chumi atan chuan tanpui turin Steve chu nge nani chuti line Steve chuan chanchin bu sang sanga zela tra atlan chu chang chu an puan thu soya tuna chuan film khur taka chulai hmuna a om chu angai ti alo hril bok thakhat chung chu alabi ruk angai tur thu a hrila chuti ani lo chuan Steve apo chu police te chuan anron chui zui mai a hlau thawani chuti phone a man reng lai chuan police car chu api aloka chuan ala ron ding zui le tanghala Jeffrey chuan ti dan tu rangai tu na sa hle a om na pia de umaya chuan naupang in om lem na toys do roma ti chuan chulam pan chuan shopping cart ne chuan ai nor pheita ne chu dora thil lei tum ni om tak chuan a oma ti chuan thil lei tum ni om tak chuan ai nor kual mai ti chuan rei fe nuwa chuan bathroom aluta chutia toilet a aluta nuwa chuan komod chu rapin ceiling a chuan a lon chota ceiling a chuan ani chu habiru zui ta ne police te po chu bathroom a te chuan ron lutin ani chu haron zong na sa hlea vanei tla takin Jeffrey chu ala biru theizel doran khar tang nuwa chuan Jeffrey chu in hnuilama chu na ron chuka security camera te chu uluk takin nayan fia chulai chuan ama main awm nge omlo ti a thli thlai uluk le dor chunga mi an omlo ani ti a hriat fi nuwa chau zalen takin ron chuk thea chulai chevela camera an kam dan te chu uluk takin a zir chiang ta camera ina ani chu an la lo na turin film khur takin na chea dor chunga ele in tur te chu aruka alak ngai ni aduang alak zo nuwa chuan office lama chuan ava eya TV te chu enin TV a chuan a chung chang an lo puang na sa hle zela tanga atlan chu dan te police te na an chui zui dan te chu a hreta veka chumi nuwa chuan ceiling lama chuan cholein chulai a chuan nileng le zan khuin atombo le tare doran khar nuwa chuan ron chuak thale thinin Jeffrey chuan an security system manual te chu ha mu chuaka CCTV han post dan te chu a hrethiam chota tuna chuan camera ina alak fu theilo na turin adu danin a om thei ve to tare ei turte du to kai nuwa chuan dor chunga chuan awa kuala cycle an dana nuwa chuan mun ruak om ti po awa mu chuak ta chulai mun chu ti fain chuta chuan mattress da chu ha pha chulai chu in ang main ani chuan a chei bol ta ne niomoza chu Jeffrey chu dora chuan a khosa dor chunga midang an zik mup lai chuan ani chu ha mu hil thina zana aron harle thung train zana chuan naupang toys mang chuan a in fiam thina tin takin chu dora chuan hun mang thina ni thomno an ron donate te chu ani chuan alo ha mi zela chuina chuan ama in ang mai in hun na mang thina ni chanchin tharlam te po chu hangai ven reng boka police te chuan ani chu an la zon mu lo wangin beidong ho lovin an zong zel ti po a hria zan kha chu dora chuan CCTV te chi naupang on omlem na ta nan man chi chu an zura nei ti Jeffrey chuan a hreta ti chuan a rukin chu thil chu a mang tangkai ta dorat na thok te cher vel dan chu a record ta CCTV in la alak chin ba ka na thok tu te chet dan te chu uluk takin na zir chiang duani chu thil chu akut hlei thil ti chu anima zoka ma se van du thlak tak nge vani thlak takin enga mo hi hamu chuak ta chu dora na thok tu pakhat li chuan an boss mits chu enga mo lo dila li chuan apasal nen thlaima zat kalta khan anin then thule an harsan na nei tam tak te chu apu hnen na chuan a hrila an pu hnen na chuan chol alo dila ma se an pu ber mits chuan alo phal sak lo ani chung thil chu Jeffrey chuan alo muin li chu a khongai ta em maya a CCTV te chi baby monitor an ti mai pang chuan Jeffrey chuan micha password te chu a hre thei ta micha password mang chuan ani chuan shop system te chu adu danin athunun thei ta ti chuan an system a chuan lutin li in na tho dan te chu a en fia ta ne ti chuan li na tho dan tur te chu ani chuan a thlak sak ta veka atana ol sam thei turangin ati sak vekani chutia Jeffrey a an mulo zui tak wang sia chuan
police tele media mi te po chuan Jeffrey a chung chang chu an ngai ven tawak lova tuna chuan in chung lama te po aron lon chho ngam to a mi na hal moi an hal te po a en ngam ve to chung hal moi te chu America Independence Day July nililum na ta na an halania atuka chuan emergency exit tala te chu hasiam dang lam ti chuan adu hun huna alutin a chuak thei ta ne dora an cycle de zor te chu akhal chuka ti chuan an PCO chu wazong chuakin chutrang chun Steve chu beta ne ma se a bialnu Michelle chuan a call chu lo la sia Michelle soidan chuan Steve chuan Afghanistan chu tharuk chunga tan alo pandai mai lo ne December thamha chu aron le don lo ti lo hril boka Jeffrey chuan Steve atan chuan message athona amer chu midaina an hriat velo tura abika asia mani thung chumi hnuah chuan an inlam chu vabia amero chu Becky chu ha bengam lo achan po Becky chu apashon nen chuan hlim takin an lo in koma an thoma hriat in Jeffrey chuan a bengam thlot lo ane angoi renga wang chuan talana chuan a ring hel ta achan po Jeffrey ani nge ring ane ron ko to lo turin na ti zuya ani lo chuan police a hril tur thu in na vao chu thu a hriat chuan Jeffrey chu hatliek no pani bermae chumi zan chuan Jeffrey chuan banga calendar chu tara Steve aron let le hun tur chu a ngak ta char mai a thin rim lutuk chuan an toy zor then khat chu a han voke vela niomazat nuwa chuan Jeffrey chuan mitsan an na thokte a haulai chu a hria mit chuan an ha thok tu te chu candy ruwa alo puni chuti an na thok te mitsan alo haulai chuan li chu ron kalin a tho pui te chu haron chan vea Jeffrey chuan ama wanga midain hawan tur chu nuam lo halo ti view mai chu mitlai lama chuan a candy lak zong chu a da let tafek mai ne atuka chuan li chuan misnena chuan biakina charity an nei tur chu chang chu ron hrila mit chuan chu biakina chuan engamo apek ve be sene ma se mis chuan dora tang chuan engma a thlona a semlo tur thu a soi mi mai an thil zor lai mai ni lo an thral thelo thleng po chuan engma a thlona pek chu atum lo ani likaliam nuwa chuan a lekharon kente chu mit chuan bolho boma chuan a paisaka chu thil chu Jeffrey chuan alo mu chuan aril ruwa khoi ta zara mai dor chunga toiste chu la chukin biakin lama chuan a wada tangat maya biakin pona chuan chung a thil lak te chu hadane ma se chu ti a thil da lai chu chung lai vela mi te chuan lo muin chulaya chun ron kal turin an lo som lui ta sia chulaya chuan lo in khomin li po chu alo zaina save le Jeffrey chuan li zai lai chu a en ning thei talova are fe mai om tak nuwa chuan chulaya ei tur a thlona an siam ruai chu thre ve a ril ruta midang te anglo takin ani chuan naupang chole candy te chu ai tlat maya chung lai vela mi te chuan Jeffrey chu tunge ani an hrelo ani chuan khopuya lo om tharang in in soya a ming chu john ani thu a hril bok atopa chuan li ne na in biak na hun chu ha nei the ta hlau maya a thil ron pe ka wang chuan li po chu halom hle a chung cha chu mi chuan an zot ta sup sup maya enge ati thina khoya nge a chen ti te thleng chuan an zot ta ani chuan dot phu chopin sarkar dana thokti asoya anha tho chia chu asoi thelo ti soibok ani po chuan biakina chuan ronin khom zia turin an la som zui le tanghal chumit lai lama chuan Jeffrey chuan a ha chu han no tuma ma se candy yalo ena sat ema wang khan a ha te chun lo na tran ta ne chu dora an video games te chu aru chuka chu thil te chu shalin chu tianga poisa nei tak nuwa chuan ha doctor chu hawa pan veta chutiang chuan Jeffrey chuan zalen takin chung laia chuan hunna mang theita biakin lama po chuan a in khom ta fo mai chutia biakin lama a in khom fo ta ka chuan nula lam te po chuan ani chu an lo mel du ta hlom veo maya an zinga chuan police te po anom ve chung lai vela police te chuan chu khuwa sarkar en thatu lo om tamai chu mak an ti thu te han soya Jeffrey chuan mak ti vak lo tura hrilin sarkar en thatu chu khoi hmuna po an om thu te a hrila an hatho dan chu engma zo fi arem lo ti te ha soi bokane chuti rei fen in kom zon huwa chuan li le Jeffrey te chu pona chun ron chuakin li chuan Jeffrey chu tuya ni le ni lo a han zot ta phong maya
achan po mi pabula awom tamlo wang le me cheho zinga roi khom ve thin wang chu ni Jeffrey chuan tuai ani lo thu a hril ta kha chuan li po chuan chua puya chuan a som ta chuti an chua dun na lama chuan reife mai han ti tia parka chuan leng dunin chuta chuan li chuan abial palui chu Jeffrey ani ve tho thu a lo hril ti chuan lim takin anin koma reife mai hanin kom nuwa chuan li ina chuan hongin chuta chuan an che sual zui ta ni khuman lamut reng lai chuan li chuan a fanu te chung chang chu hrila Jeffrey point an fa te chu mu adu thu a hril ve bok cholkar top chola chuan Jeffrey chuan li te chu vatlo in an fa te chu va muta an bula chuan li chuan biakin lama an thian pa ni in na in soi li fanu di chu video game sa presena ani po chuan alom ema wangin Jeffrey chu ron ku ave mai chuta lin se chu engama pe ka han tuma ma se lo la du lowin ruma lu ta dai mai chumit lai chuan Jeffrey chu an zinga chuan telvein di nen chuan a in koma di po chuan apang mai in Jeffrey chu ngai ani ti chuan police te man chuam mi alowin Jeffrey le li te chu cholkareng mo zat chu hanin data biakin lama po chuan in khom foin me che ho nen chuan in zom na thuk tak an nei to di nen po chuan anin kom ngei view maya chuti line lin sei ro chuan ani chu amil thei lo thung ani Halloween na te po chuan hun an mang hoa chuti anga hun an man theina tura tan chuan video games te chu arua a hral le train Jeffrey chuan zalen tak chuan hun mangma sela man chu ani chu ha hlau ve em thowa chu wang chuan li chu mundang daya pem puya a som fo train ma se li ro chuan chulai hmur tang kal son chu adu big silowa zan ka chu Jeffrey chu bathroom a chuan a lo in bual chuti lai chuan o heta thut mai mak tak mai in mis chu dora chuan a lo lawma a thom no tela chu corridor a chuan a lo bang vel mai si office a lu hun chu a ngak ran maya mitchan office a pan vele chuan a thom no te chu alal ngal zung bok vandu thlak takin mit chuan ani churon muta ti chuan ani chu tlan chiat chanta Jeffrey chuan in nunglama tanga tlan chuak ni om tak chuan a han lang der vela ma se a om na hun chu a pan le ta tho mit chuan police te chu a kola chuta reilo te a police te po aron lang ngal trum mai dor chu haron dap tranta dora chuan dar kareng wazat police te chu hanoma vane thla takin Jeffrey chuan mulo lawane security camera te chuan chung thil chu engma alo la silova ti chuan miss chuan police ten hena chuan an video games tam tak abo thu chu police ten hena chuan a report zui chu thil thang chu police te le media mi te chuan an ngai ven hlea chanchin tharlama po puan zarani chuti line Jeffrey chuan li chu atlo aban pha chung lowa biakin lama chuan ala kal fo tho mai Thanksgiving zanri an ei lai chuan li thian te chuan li chu han lo ngai tu dewa a thona dor chu rok ani awang chuan an ni chuan an ngai tua dora tang chuan bang dai turin a thian te chuan li chu an lo tur ve bok ma se Jeffrey chuan chu ru chu a hla om arin lo thu a soya li chuan na chu ban san ma se poeti lo thu te soi bok dora thil thleng te chu soin dor chunga mi pakhat loin bual ringot mai chung chang chu han soya li chuan chu pa chu a khongai thlak hle mai ni in na soya a chung chang chu fiam thu te chuan an soi tavel mai ne chuti lai chuan lin se chuan anu chu an ha tho na mun aya a chung kwa te ngai sak tam turin na tia anu nen chuan a in niel dewa relo te a lin se po chuak zui atuka chuan Jeffrey chuan Steve chu bia chuti lai chuan Michelle chuan a phone chu lo la vele pekin Steve a message te chu ani chu alo thon let Steve chuan Sunday lo le tura chuan in mu puya alo so malo nia ti chuan li te in lama chuan vakal lein Jeffrey chuan li le lin se te chu in ngei tlang taka turin alo ngen vea thupa te in choi ton turin atine ma se an ni pan hi chuan in nilan bang chung lo lin se thin rim na chu eng dang ni lovin lir thei chu an mani du thu an khal chu thelo wanga nia chuti line lin se chu in khal chu turin alano pang nein li chuan a soi se ti chuan Jeffrey chuan lin se chu motor khal azir tir tur thu a hrila lir thei chu Jeffrey chuan chak tak le la tak chuan a han khal vela
chút tiếng hanin show off ta cả chuan mấy cháu chuan ăn lồm lẽ nó bằng te chuan lồm viêu mà sẽ là li chuan at lawa chuan ăn liệt thấy khảo te chu ăn zor lai ni boxi azur tu pan he na chuan Jeffrey chuan Lindsay chu liệt thấy khảo phal sak turina han deal saka Lindsay chuan liệt thấy chu a han khảo dona azam le mai mà sẽ relo te a khảo thiam ve tamaya Sunday lo ni chuan Jeffrey le Steve te po chu hanin muta Steve chuan Jeffrey chu midang a biak lo han zota mà sẽ Jeffrey chuan do ta lo changin tuma abelowa abiru na ngot ti lo shil Michelle chuan Jeffrey tan chuan samle malay saka ti chuan passport thar siam an tum ta ne Steve chuan Jeffrey ani na te chu dot mangin han siam dang lam vela tuna chuan Jeffrey chuan ming thara nei ta Jeffrey chuan an rama chu san theina turatan chuan US dollar singa z maya mamo don chula chu tuna chuan anei mai box silo engtina motak anei thei mai tur thu atiam boka chumin huwa chuan Jeffrey chuan ador rok tur chu hawapana amaro chu ache sual tatlat tun truma chuan an then om dora chuan avalut tadaya chu ador rok tum chu pawn shop kan tiang chi thil anda kham na dor ang chi khania amaro chu dora chuan alut fu lo tatane bang chu ti chein pawn shop a chuan lu tuma ma se chu chuan alarm chu atirita Jeffrey chuan silai chu lain police bulletproof vest chu ala milim mang chuan kongkhar chu hati chezui ti chuan vani thla takin him takin a chuak theita ne abiru na dor toy shop kha hawa thlenga chuta chuan Jeffrey chuan enga mo chu abiru na hlia tur chuan a handa chumin nuwa chuan michan a hnuai thokte a biak dan anin biak dan chung chang te chu ngai thlata cholkar ni lom tura chuan mit chuan ro man na eng mo siama chumin cholkar ni lom tura chuan dor tu an nga dona chu ba ka puisa po atam le zualang chutiang ani wang chuan security po chu anti chakle zualang ai dona ma taka dor chu han khonganga tlai taka an khar bokang chu hun lai chu Christmas lai ani dona chu wang chuan dor tu po an tam le zual dona ni mit chuan an dor nga dan tur chu hun bin ei na han siama ma se zana chuan Jeffrey chuan chung athil siam routine siam te chu alo thlak dang lam saka litan chuan hun o la pele ta atuka chuan Jeffrey chuan Christmas tree lian zet mai chu li teina chuan aron thlen a chei moina ba ka thilpek tam tak chu haron ken sak boka chumin huwa chuan an chung kuain Christmas mangturin biakin lama chuan an kaltane li zai lai Jeffrey an han en chuan a in sum zo talova ha trapta atuka chuan Jeffrey chuan mai kor chu havo le ta silai churon kengin chu toy shop chu haron rok ta ne thoktu te zong chu ani chuan athlung bet ta veka ve tu pa chuan a silai chu ha chu ve khanglang chu wang chuan Jeffrey chuan ani chu a nek thuta top mai ne thisena chu ta ka wang chuan thoktu te chu an mang ang ta hle maya chuta mit chu save chu hong turin ati zui poisa not kara inkom chu la chuak tura tiangin mit chu na han la chuaka ing chuan mit sa mai chu a phu sen tanu mai ti chuan Jeffrey chuan poisa zong chu la ta ne pona ron chu lai chuan thoktu te chuan Jeffrey hena chuan vek tu pa chu liama torna satlu tu ka wangin damdoin lama kalpuya ngai tian lo hrila chuta Jeffrey chuan 911 chu ha call zui ngal chulai huna chuan hun na lo mangrei ta dewa chutia hun a man rei tak dewa wang chuan li po chu na thok turin aron thleng man tatlat mai lau thong takin li chu tlan chia Jeffrey po kongkhar hnung lama chu na chuak zui police te po rang takin aron thlenga veng tu pa po chu aron boi pui zui ta ne chumi tung chuan police te chuan investigation an kalpuina sa hle maya Jeffrey abiru thin na te po chu haron mu chuak ta ne li chu police te chuan zo nan zo ta ma se li chuan mai kor avu wangin tunge ni hrelo chuti lai chuan Jeffrey chuan Steve chu poisa tam tak chu pein document lem chu lo siama atuk maya chuan thlo na mangin Venezuela panatumane Steve chuan TV lama in rok na chungchang an puan chu lo mu vea ama ani le ni lo te zotin Jeffrey chuan engma a hriat lo thuin lo chang chuti lai chuan Michelle chuan samlem chu halo khum tira Steve chuan a record liam to sa te chu an nuai bo veka ngai tur tu Jeffrey hena chuan alo hril mol
Jeffrey chuan du than tur dang anei lo chu wang chuan hasiam na office a khana vakala hasiam tu dor chu avahal chetavek mai ne atuga chuan Jeffrey chu airport lama a inkhal chuka chiti lai chuan li chuan ani chu ron call ala chak lo view na in reife nuwa chuan call chu la ta rama li chuan Christmas janri ei pui turin ani chu ron so malo ni Jeffrey po chuan aron kal tur thu atiam ve boka chumi nuwa chuan Jeffrey chu li tein lama chuan thilpek engamonen aron let le ta ma se chu thil chu thang alo ni reng mai si police te chuan ani chu lo hualin an man zuita police kara chuan li chu in thiam lo takin na lo trap ve bok ti chuan Jeffrey chu tanin lama chuan thon le ania kumsom thum pani zet zela ta tura hremani tanin lama chuan li te chung ko tlalak le afa te thalak te chu ha kol ruya arua man na wanga midang tam tak ati na chungchang te chu ngai tuin lungoi lo tak chuan tanin khuma chuan amutane tanina chuan support group tante Jeffrey chuan na thoka Becky po chu hawa kol non le tang dang ve te chuan tlan chu atum le tumlo an zot fowa mase Jeffrey chuan tuna chuan semna chu pumpel lova tor chu ngai atum ti ani chu alo hrila nikha chu li chuan ani chu haron kanta chuda chuan Jeffrey chuan li chu ngai damadil ta ne li po chuan athin rim ti chu ain poma ama awanga man ani ta ka wang chuan li chuan Jeffrey po chu ngai damadil ve bok ti chuan thinlungin po takin anin ku ta tanin lama Jeffrey chuan hun na mang chho ta ni he thon thu hi Jeffrey Manchester a chungchang ani deuh bera atak tak be chana han siamani ani hian kumsang ni pakuale kumsang ni le som pasari khan zela tanga tlan chu tuma li chuan pasal nei non lein annuwa Jeffrey hi avakan le ngatani kumsang ni som thum paroka Jeffrey chu paroli na chuak theidona tuna chuan zela chuan library angin na thoka tlan chu tumnai mo anei to lowani ti chuan movie chu lo top ta tlep tu lenga thatu te atop the lo thlir zo fain kaloma lo dam lo riselula pathian in dam na le risel na min pek chuan video dang nen hmule thui kan tum do ne ya